Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan beiseina nunpuiin tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho dawn a ni. Kan chang inngahna tur lo chhiar ila. Thesalonika thawnkhat bungli chang sawmpuruk atanga sawmpariat zo hian kan chhiar ange. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a. Chumi hnuah chuan keini nung a lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhua in Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle, Isua Krista lo kal lehna nghaktute kan inti a. Isua Krista lo kal lehna hi kan beisei a nih si chuan chu kan beiseina chu kan nunpui a ngai a ni. Chu kan nunpuina chu khawiah nge a lo la nang kan tih chuan keimahni nungchangah a ni. Chuvangin tun tumah hian Isua Krista lo kal lehna beiseitute kan nih avang hian chu kan beiseina chu engtiangin nge kan nunpui dan tur tih kha tawite kan zir ho dawn a ni. Isua Krista lo kal lehna atana inbuatsaihna kan nei loh chuan kan tisual dawn tih chu kan hre vek ang. Chuvang chuan Isua Krista lo kal leh ni kan beisei vek a, tu pawn kan beisei ni Kristian te chuan. Mahse chu kan beiseina ah chuan engtianga inbuatsaih tur nge tih laia kha kan hre lo fo thin a ni. Thufingte bungli chang 23 lo chhiar ila. Thufingte bungli chang 23 ah chuan thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni sia a ti a ni. Pawimawh khawp mai. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh. He kan taksa kan nunah hian kan ven that tur atana min hrilh pawimawh em em a chu kan thinlung hi ni. Chu kan thinlung ngaihtuahna chu a thianghlim a ngai a ni tiraw u. Thinlung thianghlim lo leh bawlhhlawh kan pu a nih chuan kan ngaihtuahna a bawlhhlawh anga a thianghlim lo vang a, chutiang bawkin kan thil tih a kha a bawlhhlawhin a thianghlim dawn lo a ni. Chuvangin kan thinlung kan ngaihtuahna hi kan ven that a ngai hle a ni. Chutah chiah chuan he thinlunga hi veng tha turin he mihring hian theihna a nei tlem em em mai a. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi kan mamawh ber a ni tih hi kan hriat hmasak a ngai a ni. Tin, an sawi angin Isua Krista lo kal hunah a lak te zingah a hnena tlansa te nen a ruala chho ve kan duh si chuan He khawvelah hian rem loh kan neih a thiang lo. Huat kan neih pawh a thiang lo. Mathaia bung sarih changkua khan engtin nge lo tih kan tih chuan remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa vawiin an la awm dawn sia a ti a ni. Pathian fate chu vanah an kai dawn tih chu a chiang reng mai. Chuvang chuan Pathian fa kan nih theihna tur hian he khawvel kan awm lai ngei hian kan mihring puite nen inremna kan siam a ngai a. Chutah che chuan remna siamtu nih i tum tha vang u. Tun hunah hian huat deuh te kan la nei em? Tin, ngaihdam theih loh kan tih ang chi te maw? Chungte chu kan la nei em? Remna siamtu ah i tang ang u. Chu thinlung zawng zawnga Krista nena remna kan siam a nih chuan Pathian fa a vuah kan ni dawn a ni. Mahse remna siamtu ni lova buaina leh harsatna siamtu kan nih chuan eng ang pawn Isua Krista lo kal inei nghak mah ila thinlung thianghlimna kan nei lo tihna a ni a. He kan thinlung ber kan ven that lova thianghlimna a neih si loh chuan awmzia a awm lova, chhandamte zingah kan tel thei dawn lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista lo kalena kan beiseina hi nunpui a ngai a, chu kan nunpuina a chu miten kan nunah an hmu tur a ni. Hmana thil sual lo ti thin a khan vawiinah chuan thil tha a ti tawh ang a, mi huatna a khat thin a khan mi hmangaih theihna a lo nei tawh ang. Chutiang zelin Lal Isua Krista nena inzawmna nghet tak an lo nei tawh ang a. Chu Krista nena inzawmna an neihna atang chuan midang rawngbawl sak theihna a nei dawn a ni. Chuvang chuanin Isua Krista lo kal lehna beiseitute chu kan thianghlim a ngai a ni. Peter lehkhathawn pakhatna bung khatah khan engtin nge lo tih? Chang 15, chang 60 ah khan a kotu cheu a thianghlim angin nangni pawh inchetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni inthianghlim tur a ni kei ka thianghlim sia tih ziak a nih kha a tih ang khan min kotu kan Pathian hi Pathian thianghlim a ni. Rilru thianghlim, thinlung thianghlim a ni a. Chumi kiangah chuan kan cheng dawn nang leh kei. Chuvang chuan a kianga cheng tur kan nih avangin thinlung thianghlim kan neih a ngai a ni. He khawvel thil ropuina te, hausakna te, neih nunna zawng zawng te hi van kan kaipui dawn lo. He kan nungchang, Pathian nungchang thianghlimna hi van kan kaipui tur awmchhun chu a ni tlat mai ni. Chumi ni vang chuan he khawvel kan awm lai la la hian Tirhkoh Pawlan van khua leh tui kan ni a tih ang khan van nungchang nun thianghlim tak chu kan nei tur a ni. Chu chu mihring atang hian a theih hauh loh tih chu kan hria a, mihring theihna in a theih lo va. Mahse Lal Isua Krista avangin a thei a ni tih hi kan hriat thar ka duh hle a ni. Hebrai bung 12 chang 14 lo chhiar ila. Hebrai ziakah chuan ti hian a sawi a ni. Bung 12 chang 14 Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u, chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang a lo ti kiau mai. Chuvang chuan remna siamtu kan nih a ngai a, chu remna siamtua chu mi thianghlim, thinlung thianghlim pumi a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan he thianghlimna lo hi chuan He nun thianghlimna, rilru thianghlimna, thinlung thianghlimna tel lo hian Lalpa hmel kan hmu dawn lo. Vanram kan kai thei dawn lo a ni. Chumi ni vang chuan he khawvel kan awm lai hian ngaihdam theih loh kan nei thiang lo va, huat pawh kan nei thiang lo. Kan hmelma te hmangaih theih a ngai a ti rawh u. Min ti duh dah tute pawh tawngtai sak theih a ngai a ni. Chu nun neih tur chuan Isua Krista kan neih a ngai. Lal Isua Krista kan neih chuan Thlarau Thianghlima thuam kan ni dawn a. Chu Thlarau Thianghlim chuan min tanpui anga nasa takin mihringin a tih theih loh tam tak kha min tihsak dawn a ni. A thu kan sawi tak zawng zawng te kan za tan Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen.